atuka sai le ri nai te churam hnuaia an vaka chuta chuan mihring ru ro lo in phum hi an va mu thok le khata train number 6 a mi parwalin an ron huala ri nai chu engtin tin emotan chuak thein an thian te avashil tangal noya le yuto ate chu sai chantur chuan an tlan ngala an che drana ngai ti an shia chuti lain sai chu mi pa te khan an lawm zela noya te thian dun chuan sai chu train 6 omna mun lama an zong zel chuta chuan tipal thil thu in noya an rel banga thi sen kai chu a mu chuaka ti chuan sonchu ke an thil ton dik tak chu soi chuakin train number 6 a passenger zinga chuan criminal lawm tak an lawma chupa chuan midang te chu tha a avo zel avangin passenger te nun chan him nan chupa chu tumreng wangpo nilova a tha tak thuwa soya chumi hnuwa tang chuan passenger ten sonchu ke a chu an leader angin an ngai ta ni sai chu longcheto chunga chuan a biru a chuta sonchu ke an radio call a manglaya mufu ta hlomai nima sela makdeu main radio shrui chu a in chep chati a mu aumzia chu sonchu ke a chuan mi zong zong laka do da soiti na ani relote a sai biruk na chu sonchu ke an aron mu chuaka adot soite hailan na omta ka chuan in puang lolo in company director alo ni to china nima sila an company chu tlut che thutin tuna an tan mek na hmuna hruai thleng tu rela khana chuang ta a chu hmuna chuan nun bul thar chana alal ram din atumani nima sila longa thokte notebook ni om tak chiat na thlen dan chanchin in zia na chu a mu chuak lol mai chiat na chu kumsang ni somni paruka alo thleng nge yani sonsu ke chuan athu soi zong zong le ani na dik tak chu tu bula ma soi chuak lo turin sai chu awawa man betin longa chuan apwar betatlat lelama train 5 passenger te chuan dam kho chwa na turin man ruwa chi sang sang an lo siam molmola chuti lain train 6 passenger ten train 5 passenger te thil tum chu lo hre swalin an ram chu chu sak an tum ni in an ngai rin ange in train 6 passenger te chuan train 5 lam chu an beta thut maya an in kara indona na sa tak chuak zuin an in be na lama lelam chuan liam tuar an nei ve ve ani chuti chung chuan sunchuke an sai atan tir na long chu avendika chuta sai chu atlan chuak ti a shezui ledle vatin in be na thleng mek chuti to patum nima sela sai pot soron thleng ve che in sunchuke an long chunga atan tir thu chu a soi chuak ngala chuta sunchuke apo in do da soi thu chu aron pom ma se radio shrui cha chungpo a puina dil anga a in soina chan chu mi puite be seina pek adu wang chawani thuwa soya mi puite chu in lungrol taka khovel thar din le tura zom khoma du thuwa soya nima sela chu thil ataka chantir chu thil theilo ani inalang sunsukeyan longa ano char chu yutowa apeya mi tu po an hun pa nga ya kirle du te chuan kongan zon chun zom zel theitur thuwa soi lelama kaya ko le hajime te chu tower en fia turin an chuaka zana chuan van lama eng hring mak tak le lung eng the mak zet mai hi an han mu chuti lain kumsang ni somni pathum lama chuan physicist professor rayo hainain maktaka rel pahni te boring ngot dan chu alo chui chiang meka thil thleng chu hun le mun in son dan theory nen khai khinin omzia chu hria chuwa nge yatumani tuna chuan train 5 le 6 passenger te chu du thu mun nein in lungrwal takin an ho le to a kayoko ilung eng thei mo chwa khan omzia enge motala nei an ringani eng shingalan rual khan lungpo chu aron eng ve a soda ya chuan chu lung pianzia atang chuan arseke them ninge yen ring kha anthil mu kha kan le tuam tu bo rock pi alama thil thleng cosmic magnetosphere emo radiation chak takina asiamani an ringa hria thiam thei tur chuan van bo ro ka thil dik lo thleng omin chu boina chuan engaron siam chuak ta tina ani chuti lain passenger no pang masaru chuan rela kal chua lai khan arsitla a mu thuaron soi chuaka chu thil chu professor rayo haya chui chian na atangin supernova puaka ni ti an hre theita ni
chu thil chak tak puak le ron tla chu a forsanat em avangin lianging te black hole le hun le mun in son thlengin a thlen theya chu an thil hria chua thar mang chuan train 5 le 6 te chu tanil angtak hun le mun danga lu na wormhole a lut fu in chu chuan an kumpa nga ya tanga kumsom thum nuwa a hruai lut ni in an ring ta ni chu thil mak tak chu time hole an ti boka an kumpa nga ya let le tur chuan wormhole an zon mu angai don nima sela buaina omta chu wormhole omdan mel mangle engtika nge aron lan le anga khoi hmuna nge aron in hon le ang ti chu an shelawa a buai thak dan tur chu bu polkar hriau zon ang vel ani ber ome midang zongin an hun pa nga ya let an du lain ko haru chuan adu velwa abial pa kazuma fa apai mek bok nen aril ruha lutuk chu boina bel cha tu maya ni hlavin ama in ram noya chuan akal sang ta daya kazuma sai le noya ten an zong ngal ma se ro asurna sat ema wangin an mulok thelo ko haru yan zon mek lai chuan sai chutol tlupalin a intina a ma se noya alo omlo sai chu noya inkil toina le kalsan ni a hlona chuan atishil hai le a noya le anau chu an no panlaya kalsan an lo ni photo na le an chunga thil thlenga wangte khan a hlau thong ma em to a maltaka om tura in ngai na nei tlatin tulaka ma be se nei lo chu ha ati tur ber ni berin angai ani chu thu angai thak nu chuan sai in noya chu hnunglama changa ko a noya chu mi doi zep ni lovin abul vela mi te ngai tu em tu ani ti a shethiamani lelama ruasurna satak chuan passenger te tan chiat nana sataka thlena eitur le man ruwa an zon khom sa zong zong te chu ruain ati chevegani chuti lain ya chi a chuan rel kong lei verakal arot ta thuta chuta chuan rin lo devin wormhole ron langin adol ken chu a hiblu daya chu wormhole chu an khovel pa ngaya an le theina turani an ring nima sela soda ya chuan inven na telova chu wormhole wa hnai chu thillo om tak ani thei thua soya wormhole tuam tu particle te chu mishing tak satan a hlo om thu soin an mu lai nge yin chu wormhole chu a in song te tiala a in kharta ni kumsang ni somni pathum lama chuan detective ichita train tunnel lo enfia mek tu chuan yai chi a dol ron tlanol chu a hmufua chu dol chu wormhole atanga ron vom chu an ni in alang chuti lain noya le sai ten ko haru chu lungphena lo thureng hian an va muta a rei taka in ngai to nuwa aril ru siam felin anaute pai mek chu pai len ati tu ta ni lelama passenger te chuan wormhole chu liang ngemo ro sorna satak le check lag hona te aron in hong thin ti an chuak ta a chu eng hring ron siam chuak tu van bo ruak lama boina a omlai takani van nei thak takin wormhole hodna turin yai chi a chuan electrical cable in phum hi alo mu chuak lo mai bok electric current mangin magnetic field siaman tumani chu cable in na apo mun pui chu an zon chu angaya hunan nei tlemin an eitur nei sala chu ro in ati chiat sak vek box nen an chet wat angai ti an shia soda ya chuan adu tan chu muna cham len thei ani thu soin thil mak tak a thleng ani chuan kumsang ni somni pathuma an le thei don boka kumsang ni somni paruka chiat na thleng tur an dang thei lawani chuan chu muna la cham bang mitlem te chau chu an dam kho chua kanga nima sela an lotlinga ni ero chuan khovel pahni te chu arwalina kal reng thungang om ziabera chuan future thar pahni a in siamanga mitin te chu an omna khovel shan ve a pangai takin nunan mang chole theidon ani ngun taka a in ngai to nuwa noya chuan chu an omna khovela cham len chu atum ta zoka chu muna chuan ama chau chu cham bangin a unau pa po chu ngai to aviau ma se chu muna a om chau chuan a thil ti du te chu ti thei turin a in ngaya future chuan thak danglam thei mai thei rualin ti danglam thei ani lo na chance po a om ve tho si a rislak angai lai tak chu azuam lovani passenger te chuan electrical cable chu zui zelin a hmun pui ber zongin le chuan lai tangat ngata
atopa an thorim nara chuan muchuak veta kha an thil mu kha kan le tuam tu boruak pi alama thil thleng cosmic magnetosphere emo radiation chak takina asiamani an ringa hria thiam thei tur chuan van boruaka thil dik lo thleng omin chu buaina chuan enga ron siam chuak ta tina ani chuti chu mun chu hun rei tak chung ro san to mani se engkim mai chu ala thaveka thlipuina satak aron tle le mangein cable mangin rel chu an tuam chua veka ngai ani atuk zinga chuan noya an vana eng hring ron lang chu a mu vele a thlipuye mo ruwa emo a hnai tina ani chu hmuna cham hlen atumna chuan sai chu atilung chle a ani po in noya tan feelings ane chan ve to awang le thil tam tak an lo pal tlang dun to awangin an in chen sang to mai tur chu angai ngam lovani yu to apo noya thutluk na chuan alom lo hle a aunau pa ne na an boy na te chu tlan chiat sana du wang mai ni inangai chu hmuna midang zong zong tan po chuan noya chu bi shanga ni to lova an nun na chu an ba ni inan ngai vek to yu to apo in noya chu an ruala le tura an min thei lovani chuan a in thiam lo kum khwa to tur thu soibok ti chuan noya an electric generator tinuna tumlain midang zong zong chu rel om na lama an tlan le ta chuta electric hrui le lung eng thei chu in hlun zomin wormhole aron in siam chanta a an khovel pa nga ya kirle du tan huna in hongta noya po chu yu to le sai te thu soi chuan alo ne hle a tuna chuan amal to lo zia in hre chuakin an ruala let ve chu atum ta zokani nima sela rela alu don lai takin ahma a tak chuan thingkunga ron tlu a train number 6 chu a in kharman chep to van nei thak takin yai chi a aron lang lol mai noya chu rela chuang man ngei turin aron chanpui wormhole energy chuan noya chu aman man chepa ma se akud nen alo dang mana atopa rel chunga chuan a chuang veta ni chuti lain yai chi a ero alu du lova chu future a chuan cham hlena tum ta zokani wormhole energy chuan rel chu apumin atuama ti chuan an vain wormhole chunga chuan hibluin an omta train attendant in kongkhar aron hon chuan passenger te chuan engkum nge ani an lo zon ngal thwai chuta officer pakhat chuan shil hai mel de mai hian mei ni khat sang ni som ni paruk ani thu in alo changa aum zia chu an original time kum sang ni som ni pathuma changa kum thum nuwa an ron chuak tina ani passenger zong zong te chu uluk takin te strang strang an nei tir veka radiation test le natna an kai le kai lo endik an ni nuwa until ton zong zong chanchin te chu police ne na shil theina hunrem chang an siam sak bok passenger te chuan evidence strang strang theitui bur ruak kum sang ni som ni paruk in ziak le future ami thlaite meteorite lungan ron hon tele kumsang ni som ni paruk December ni kwa a chiat na thleng tur chip jar taka inzia na notebook thlengin an mu tira nima sela chung evidence zong zong le an thu soi a in angvek chung po chuan an thu soi te chu police emo sarkar po chuan an oi saglo atopa chuan kumthum zet an intention nu in passenger te chu an chung te nen cheu an in mukhom le ta a noya ero in tu ma an ron coloring lo nima sela abei seilo lutukin a unau pa le a boss an ron lang lol mai a unau pa chu hun kal to a thil ti swala wang khan in thiam lo na ina khata a u chungai dam dil non mol molin dam taka an in mule theita chu alom tak zetani noyan chuan akuta diglavo omti a hre chuak wormhole energy khan ngonga lo neya akut chu na sataka khurin pangai taka thilvuna harsat ta hle chutiang deuh chia chuan midang po in boina an lo nei thowa until ton khan harsat na asiam chun zom zel an lo be selo ang takin nun chu a harsa tho zela future a chiat na lo thleng tur chung chang an soya piangin midang te chuan mimak taka an ngai pha thin ani thil oi om lo le mak tak tak kha paltlang ma se atong lo tu midang te tan chuan olsam taka lorin mai chu thil harsa tak ani vebok lelama professor rayo hayan alien object leilam panaron thlok mek chungchang adong tanol mai
chu thil thlo chak dan le hlat zo nga han chu chuan kumsang ni som ni paruk December thla a leiron thleng tur a rin ania chu chuan passenger te thu soi kha adik ngei ti ati chiang ta chuti lain dai chi chuan channel siamin future an lo ton to chiat na thleng tur chungchang a soina video chu a pho chuaka thile dam chungchang ani imia wa wangin bizong zongin an hriat ngei cholin a hria ani a video lo en tu te chuan relo te a asteroid in layerun sudon ti an heta a chu video awang chuan mitam takin puyan rem ti ta ni kayo ko ipo chuan defense minister beturin hruai takin security te chu apal tlanga minister chuan professor rayo haya research institute atangin information alo dong dai to hiania dam chuak te thu soi kha adik ngei ti a hreto ani government chuan asteroid kalkong tidang lam turin FG1 rocket ka chua atum meka chu ruam man na chu a hlotlin ngei theina na tong trai bak ti theya om lovani alo hlotling talawani ero chuan mitinin an sahim na tur an zona ngai don thunga thil thlen dan tur chu dam chuak te ngei po in an chiang big lo hunaliam zela ko hruai po in note alo nei veta a future a hun tam tak an lo man ho to avangin chu note chu midang ten nun nen po chuan a inzom tla to a an tan po chuan chung ko ang mayani soda yan yuto nena thale maya rocket chuka chua ani tur thuwa shila nithum nuwa result a hria thei don ani a hlo chamani palhlo chuan December ni kwa a chiatna na satak a thleng don tina ani yuto a chuan ko haru in Switzerland a chungte anei thule churama chuan chiatna lo thlen poa in ven na tur munan siam thu a soi chu noya a shila chu huna chuan kal turin adu hlomani ani ro an original time an let le ngei theinan Japan a chuan oma mala ka tum thunga an chen te himna chu noya mo phurna ada in sai chu thata ka enkol turin a cha zui chiat na thleng tur chungchang chu chanchen thara an puang ta sup supa chu chuan rampum ati chi ai tak zet result chiat na niria chia a om to tia chen khat chu an in sa seng loi loya chen khat fiam thu mai ni angai an lo om nol bok rocket chu December ni khata an kap chuak ta a ma se dai chi video chuan a hlo tlin le hlo cham lam atilang lova mi puite chu nakina an in chir le na tur thil ti lo turin a cha mol mol mai ani chuti lain noya chuan future kala midang te hna in ngai sak ton lut zia zirtir tura ron kirle chu a chan vo ve reng ani a ringta a future atang khan ron le tura min le chan him ni lo se chu tuna hian dam takin om don lo ti asia chu wangin mo phurna zong zong ne na yuto chu ama chawa kalsana dolovani chuti lain sai chuan ko haru le ka zuma te naute alo poma chuta kazuma churon kalin yuto chu Japan cha matum thule noya po anruala kala tum lo thuaron shil chu vele sai mel chu adang lam ngal veka ti chuan noya ne na changkol dong le in noya chuan sai chu rel an intun ma de ya chang to a asya to thule ama anga me chenun nem to na in be se ngai lo thuaron shila engteka ama a thengil to ngai lo tur thu soin sai in a chan let ma in kol chu ati top zui ngal ma se sai chuan thom danga sha ta changin noya chu rail station a om ti a she theya chu lampan chuan Atlanta ngal awa thlen chuan a omna a chui chuak thei chu noya an mak alo ti hle a sai chuan a thin lung chung rila chu mun chu noya tan mun nuam tak ani a be se pui thlata noya chu mipa a thin lung lua tu om chuna ni thu soi bok ti chuan noya an sai chu kwa in chu huna chuan an in mang tha ta a sai a ton nuwa anun chu a tha zonga in thlakin anun man anom pha tak zetani lelama yuto chu mi puite in thiar chu apuin abuai hle a chuta alampana noya ron kalamu yuto chuan mitam tak nun na chan him tu le puingaya a omapia nga chan puitu voikhat ma hoisan ngai lo tu noya chu anun na aba ti asia future a om ve khan nun na chan him mai ba ka mi zong zong tan khan muan na thlen tu ani tlatani yuto chuan midang ruala kal turin duma se noya eroin ama chawa kal san chu atum lo bura
an thian te le an hmangai te chuan na rel chu en zuin an hma a thlenga piang hma chon dun zel an tum ta ni. Professor Rayo Hayan Sorkar Rocket ka chua chung chang thu thara donga alan danin asteroid chuan akal konga thlak don ni inalang. Future ala om yai chi apo chuan nun thamuang tak a hmang zela engkema chuan alung oin lungai na tura nei lo. Chuti lain noya le yuto te mahune ro achiang lova ma se midang te le be se na nei tu te tan thil engkim ti an huamani.